man la hian ramhla taka chuan putar le a fapa pahnih te chu an awma nikhat chu putar chuan a fapa pahnih te chu kovin a ti puya ka fapa te u tuna chuan kalau upa ve ta hle maya in nupui tur te nen chung ko nuam tak in din lai mu cheu ka du ni atia chu thu chu a soi zo hnu chuan an huana thing hmuna chuan a fapa pahnih te chu kalpuin an hne na chuan thing chu ki turin a shila in thing ki thluk na lama chuan in nuna hmangai in ton tur in nupui tur te ve ve chu in hmuang ma se in thing ki thluk tak aya chuan thing chiak dang hi in phun le ngal tur ani ang atia ti chuan tlangwal pahnih te chuan an pa thu chu zomin thing chiak pakhat ve ve chu an han phun hmasate te a au pa jok je ka chuan apa in a shilangin thingkung jinga au pa berni a sha chu a han kita marlam pan na lama hoin a thing ki chu atluta ani chumi hnu chuan ano pang jok thoma je chuan thingkung upato tak chu a han kit vele a ma se abe se lo takin ram hnuai lampan na konga tak chuan a thing ki chu atluta dai mayani chu a hmu chuan je ka chuan anau thoma se chu anui zata ram hnuai sakhi in pui ni turin alo ngak che ani mel hle mai atia thoma che chuan a unau pa in a chai fiam vel chu angai poi mo du lem lova ma se a jil ru chu anwam chia lavani ti chuan an unau chuan an kalna turlam ve ve panin huai sen takin an kal chuak ta a hun engemaw chen hnuah chuan je ka chuan a thing ki thluk na lama nge chuan anupui tur chu atong ta a chu nula chu pangpar bor moi tak chu pe in anupui ni turin asom ta ani ma se thoma se ero chu ram hnuai re taka chuan ama chau chuan awa ka wak maya atopa topa chuan ram hnuai thing jinga chuan buk te takte chu awa hmu a phur takin achunga chuan a han luta ma se tu ma a hmulawa heta po hian tu ma an om lawani hi ti in ril ru hnual takin atong chuaka chuti lai chuan o hian tu ma an om lawi ti chu enge om zia heta hi ka om rengalum aron ti a thoma se chuan engtin mo ti pa in olo chuana chu sia tumin a han hoi kwala thoma salo betu chu saju ni in bukil khata chuan a hmui hmul chu uluk takin alo khui meka a umna tang chuan wak chuakin thoma se bula chuan awak chawa ivan lalung oilo hmel em ve enga tinge ti in thoma sa chu azota thoma se chuan o ni e ilo om nge yalom ma se mishing ni lovin saju inimia wa helai hmuna hian kanuna ka hmangai dik tak kanupui tur zong turin kalau kalani atia saju te chuan thoma sa hne na chuan a hmangai ton tur chu ani thu a shilta a ma se thoma se chuan chu a ring theilawa saju nupuya hanne ngot mai chu adu lo mai ni lovin thil theya angai lo reng ani thoma se chuan anupui ni tur chuan apom lawani ti saju chuan a shithiama ani chuan poi ka ti hle mai he jam hnuaya hian nula dang hi i hmu chuang lawang i hmangai dik tak i ton tur chu keima hi kani tlatani a chan chu heta hian keima chau hi ka ummia walum atia thoma se chuan ma se itu soi chu adikani ti engtin nge karin theyang alo ti a saju te chuan tuna la hian katiama che ilal panu chu kalani nge yang atia chu thu chuan thoma saril ru chu a hne hle a engtin tin mo chu saju te chu a hmangai dik tak alani aring ve ta ani chumi tlaya chuan unau pahnih te chu an ina ho in an pa hne na chuan an miton te chungchang chu an soya an pa chuan min han shil te u in miton te chuan ei jelan thiamangem ti in alo zota jeka chuan o te reng mai ei siama thiamalom ti in apa chu rang takin alo changa
pa ber chuan ani chuan in nupui tur te hnen ah chuan chang thawp tui taka min siam sak turin vashil ro ule atita ani ti chuan an u nau chuan an pa du anga ti tur chuan an kal chuak le ta a Thomas apo chu ram hnuai bu ka atun sazu mutur chuan akala akal pa chuan a in ngai tua rau rawa sazu chuan chang thopa chiam thiam chu a ring chia lawani buk a thlen rual rual chuan sazu hne na chuan chang thop siam a thiam le thiam lo chu a zot ngala sazu te chuan o te reng mai ka siam thiam alom reilo te min lo ngak luk ro o ti pa in atlan ngala reilo te a chuan lo kir le in silver dar a han khong rijal rala ti chuan sazu dang tlem te chu an lo tlan khom ngala an hne na chuan chang thop siam na tur bu fang thaber chi zon sak turin angen ta ani athu pek chu zomin sazu te chu an tlan dar sang sanga Thomas chuan makti takin an chevel chu alo thlir renga reilo te a chuan sazu te chu lo tlan khom le in an jinga pakhat chuan hui thaber chi aron se ko wa wa mai ani chu huit mang chuan sazu te chuan chang thop tui tak chu a han ur ta ngala a pe fel nu chuan Thomas chu a pe a Thomas chuan lom taka lo dongin sazu chu lom thu a shila ti chuan hlim takin an in lampan chuan a ho le ta ani vapa upa jok je ka chuan a chang thop ken chu apa chu a han pe a chuan Thomas apo in hui ta tanga siam chang thop tharlam tak chu apa chu a han pe ve boka an pa chuan in chang thop lo ken ve ve hi atui mel dun khop mai ma se a tharlam le e tom jok chu Thomas ron ken hi ani e atita a apa in Thomas chang thop ken a fak jok awang chuan je ka chuan Thomas chu I chikin a han nui so le vela min han shil te Thomas inu pui tur chu ram hnuai lal fanu em ni engram sa tak ni angmo ti in zalo takin anui luya ma se Thomas chu angoi mai maya a u nau pa chunga chuan a thinjim du mia lawani pa ber chuan a fa pa te hne na chuan an nupui tur te chu mu adu thu shilin a hne na shuai turin angena apa thu chu oin Thomas apo chu sazu chen na buk lampan chuan hlim takin akal ngala apa in mu adu thu sazu chu ashil ta ani chu thu chu ashiat vele chuan sazu te chu amoi thei ang bera in chein a silver dar chu a han vojile ral rala reilo te a chuan tulai lir te takte moi em mai chu a khaltu te nen abula chuan an ron dinga a chunga chuan sazu te chu rang takin azuang luta Thomas ho chuan Thomas te in lampan chuan an in khal chuak ta ani ram hnuaya rei tak an thang nu chuan lei cheto tak chu an thleng ta a lei chu an han zo a tulai lir khal tu sazu chuan kalkong lung lo om chu a hmu lo awangin a palta a tulai lir chu a le thua ya a hnuaya luya chuan Thomas anu pui tur sazu te chu atlak pui ta von von mai ani chu tianga thil a thlen ta ka wang chuan Thomas chu a shil hain a ril ru ana ema a thing thi hnoka o nilo ka hmangai tuna hian enge ka ti ta kang ti in a tap zoi zoya a hnuaya luituya chuan a mitui chu a far thlakau kau mai ani chu tia lungai taka alo tra lai chuan a hnung lama chuan tulai lir moi tak lo dingin a chunga chuan nula hmel thatak silver rong sam nei mitmeng pol ram mai chu a thu a nula chuan Thomas chu a beta a Thomas a thavek tolom casualin local thuai ta che ani lo chuan kan tlai palange ati a Thomas chuan makati in a hre thiam lo hle a engtin mu tunge ni hei hi a zia chu nang hi ati mek lai chuan nula chuan oni e Thomas keima I hmangai kha kani e hun rei tak doi thiam chuan an chia in min phuara
imi tui khan dui tui kha run far hlau lo se chu kadam chungin sajuwa ka changdon ani min hmangaya wangin kalome Thomas lalfanu kani le pha ta ni hi ti asoin Thomas chu akwa vong vong mai ani atopa chuan Thomas le lalfanu mel thatak chuan Thomas te in chu an thlenga apa chuan hlim takin alo loma kalom hle mai Thomas lalfanu mel thatak kamau ni tura iron shwai ho wang hian ka hlim tak zetani atia Thomas an van ne na changa lalfanu mel thatak aton na chan chu athing ki thlu khoilam wang khani lovin ramsa le mishing atona piang te chunga angil nei ema wang le mangai na alantir thin wang ani chuta tang chuan Thomas le saju changto lalfanu lo ni le ta chu nupa ni in andam chungin lim takin an omta ani